vendetta bung somthum pahnih na kan in nei ni tur chu alo chuak ta a hma zan lama ruah sur awangin khua pawh a thiang kuk mai a chhum awm chhun pawh chu vanwang lam tan tlang zawngin a liam vut vut a ni alo tlang san deuh chuan kan in nei na a tel ve turin biakin lam panin mi an kal nak nak tawh a dar sawm pakhat ti ani awangin dar sawm leh chanbia chuan ka thian tur Dukedi Marina nen chuan biakin kotkaiah chuan mi an lo tam tawh hle mai a ngak hlel zawk ma ni awm hian min lo thlir thap mai a mak ka ti hle mai ka thu bek angin biakin kawngkhar dawn tir atangin mai cham awmna thlengin chhuat phah do ber chi an phah thlap a Marina nen biakin chung kan han lut chu min hmu du em em hlawma kawngkhar bula pitar hmel che tak chuan kan thlawi leng leh chu a van nei phiang sen mange a hmui te chu a hnawih sen ang bora nun che si tangka chauh duh mai tangka chauh mahse a pasal hi a hausa em a chawm zo zetang chu a tih hi ka han hria a Dukedi Marina pawh chuan chu nu thusoi chu a hre ve a mi run mela mahse ke chu engmah hre awmin ka awm duh lova in chung kan han luh chuan an lo thu thap hlawma mai cham bula thutna chu kan pan phei zela banga mithiang hlim leh martar ho lem an tar te chuan heng thil hi i ti dawn em ni ngaidam theihna i nei lul lova ni maw min ti sup sup hian ka hria a ka ril ru chuan nei mawlh lo ka dam lai nge hian phuba kala dawn duh leh chatuan mei thi thei lo chuan mi kang mai rawh se ka ti a bang leh lama cross chunga i suak hen be lai lem chuan o mi sual i in ti hriawm thlawn mai ani i dam lai ni pawh a liam ve thep tawh lovem ni hetianga i tih hian enghlim na nge ila be sei cheu ti ni awm tak hian mi melin ka hmu a ka ril ru chuan be sei lo engmah ka be sei tawh lo phubalak na puitling chauh lo chu ka phubalak tumna erawh hi chu engmah in min dang dawn lo van khi lo chimin lei pawh hi phel dar vek mahse ka thulh dawn chuang lo meiche suah sualna ten awm tak chu hremin ro rel na danglam dik taka ro rel na nge mai chu ka thlen tir dawn ani ka ti a chuti lai chuan ka ngai tuahna chu a ding kher mai ka han hoi vela kan in nei masak ni te kha ka mi thla ah chuan a lo lang war mai a chu biakin ngeya chu mi hmun veka chuan guido pawh ka bula dinga kha mi ni atang khan ka nupui hmel thatna chuan min bum tan tawh reng alo ni ti chu ka han ngai tuah chuaka ka zung bun a hma ni che a ni nai kut zung tang ata ka lak kha ka han pura ka siam that tir to awangin a thar ani lo tih reng a hriat lova biakin pui sana chuan dar sawm pakhat a han kawng ri bul bula kawngkhar te chu a in hawng zau sawa chuti lai chuan ka nupui lo lut chu ka han hmu a putar chevalier mancini an ka chanchangin a rawn kai luta in nei lukhum man to ber chi a khuma kawr fual la chuti bawk tin lunglu ka pek te kha a taksa lang thei lai lai ah chuan a bun kim fur bawka thian a nei lo tih mai lo chu lula hnah khat ani lo na reng a hriat lo a lo phei zela mai cham lamah chuan a rawn ding ve a nui sei chung hian min rawn mela ti chuan tawngta in a thing thita a puithiamin a ṭul ang ang a tih zawh hnu chuan ka zung bun chu kan phawra lehkhabu chungah chuan ka dah a puithiam chuan tui thiang hlimin a han tlawra ti chuan kan catholic dan pangai in a kut tangah chuan ka han thulh thliah thliah a a tawpah chuan a zung u a bun na pangaiah chuan ka bun tir ta a mahse ni na i chuan a bun thina kha ani tih reng a hre lo in neihna thutiam leh sawng bawl velna chu kan zo thluaia masin a zui ngala chutah chuan in nei thar te chuan sacrament dot ngal tur ani a puithiamin sacrament in pek lai chuan in suak hen be lai thla chuan makti tak hian min rawn ena tur thleng pawh in i ril ru sual chu ila thu fo dawn ani maw tih mel hian min melin ka hria a mahse a hmeichhia zawk tual thattu mido thei zawk pawh in sacrament chu a dawn ngam chuan eng aiah nge ka in kil tawih bik ang ka ti ril ru a ke chu an che donga ko awm chuan ani chu a let thu manasa dong tur khawp chuan hrem hmun pawh hmun ala zau tawk tih ka hei bawk si lova
chutiang ngai tua na chuan ka in hnem chupa banga milem lam chu ngai tua lovin chutiang hmeichhe sual nena pathian mai cha hma a kan han ching chu dun thei chu mak ka in ti em le ta thunga karil ru te chuan o mithiang hlim te u kan tun lai kho vela hian cheng ve ula chuan martar na tur hi in hutam om mange o mithiang hlim dorothi o naupang thiang hlim eknis nangma ni thattu te ngun nam ai zum le syam kha in ba tok hnim don em thang thar nun bul lo man lava in lo bo ral chu in ban hi lo tak em ka tiril ru a ka ngai to na ading dewan ni ang chu ban hun po chu ka lo she lo peka anu pui chuan mi ron kheu ru sawa ka har sok hian ka sha a ming te po kan han sia fel nu chuan kanin nei fel chu ani tareng maya ti chuan biak ina ta kan chuaka naupang ho chuan pangpar le kha che noi te chuan min lo pom sap sapa lim takin ka to lai lira chuan kan chuang lut ta a ka che na hotel kan ba thlen chuan thenrual tha te chu an lo thim mar to a dan pa nga in roi te lam na ti le in ti lim na chi sang sang chu abikimin kan nei ve a fiam thu thia min fiam thu te an tho a kan tim tlang hle mai pathlara chuan ka ba chuaka ka cigarette chu ka han chana o mithi te hi chu kan lo wa thei gil ma tak em ke tluka she chiang tur la chu an si lova mithi ngai chu kwa re in a hnem ti te chu dot mai alo ni hi ka tiril ru a pin dana chuan ka wakala insenso kha ka kaulu ta ka thupe hnung ber chu ka han peta a avelino a kal tur chuan ka han shila tin friends sing khat sang ni omna thingrem te ka pe boka sik normandy le kha tur ka pe boka par khadral ma chuan honglo turin ka shil ngal boka vendetta bung somthum pathumna kan molom na tur bindan chu moi thei patopin an lo cheya nebus khwa milian le nula mel tha zong chu an kim hial ome maunu chu arang ka sakle lunglumoi chidin reng nena in chei ani boka ala mel tha deuh ber hian ka sha nina i chuan chesare iti tur i thei hil done lamna hi nangma hun tur ani asin kan han lam dun pot don lom ni ati a englamin mo ka sei lo te asin ka ti bala zo zo kang che ka ti a ma se ani chuan oi lo tur engbo ni se itum be phot tur ani chu an rimoi tuma tang chuan Hungarian waltz lampang ti tur ani chu ka zirtir pa theyang che ati a chang sei lo chuan ka thawa ka han kwa ve ngal ta a lampa chuan mi han mel china ma se ka mel le ve tu hau lava chuwang chuan makti deuh hlek ni om hian ka sha a chutia kan han lam tan ta ka chuan midang po chuan minrol zui ve ngala kan lim tlang tan hle a lampa chuan a to pa chuan min hmangai ve thei ta tro mo a hatti a e chuan a to pa a tira tang khan mangai lo cheila hedyang hian zanina kan do nem ni ka hanti a ani chuan ka mangai em che awang hian min mangai ve chau ani lo mo ma se chesare tuna chuan katan thi po inyal to long ti ro a hanti a ka han kun hnaya itan hian ka thi to asin nangma wang hian ka ni na hui zong chong chu ka thi san to ani ka hanti a du lai chu eng iti na nge makti deuh tak hian ati a boite nang hian min ti dang lam vek to ani e ka ti na mai ani tuna hian tar angin ka langa ma se itan zan ina nge ka toy thar le don itan kanun hui mo liam to nu chu aron indin thar le don ani itan chuan mangai tu thar kovel me chia in an la nei ngai lo an nei le to lo tura ka tang don ani ka ti a ka han kwa nget sawa ka thu choi chuan atilom te in ka sha a nakin dewa chuan Vincenzo chanchin ti thlai turin ka ba chuaka chhalo pakhat chuan a thian pa pakhat nen avelino lampanin an kalta kha innu pa a inlam lai kha mi tui tla soi soi in a thlir reng chewa ni chin deuh khan an liam ta ani kha alo ti a kovela kamal hle to don ani ti le ka thil tum chu pathian chau lo chu midal tu tur anom to lo ti te chu ka ngai to chuaka karil ru chuan adap thui man te a
in chung ka balu le chuan thian te chuan min lo chi bai nak naka chutia mipui kapal tlang pheina a chuan tlaphua thiam Luciano hian mi lo chi baya konte lompui na tur che in hun ka nei tlem dewa oi ka ti khop mai ma se ka thin lung song song in ka lompui tak set che ani Countess Romani aya mel tha hi manglama po kalam hungai lo amai ro chu ke hi ka thin ram le miri ru chen bu ve lo ka ni a chu wangin a chan le awang ke ma ngei po in ka shat mak si lo hian zu thin rim tlata ina hon thuaya lunglen ta va phwa anya ka du sok ni ati a nui chung hian va phwa tak ro khai mi maulom na a lung chiwan ka ya lo trapi an om chok reng anya nang chau ini bi khau lo ka han ti chuan ka ti chan tak chu Ferrari a ka zo she chuak le thina ka khongai tlat mai zunia ati a abana chuan ka kwaya a khongai thlangot asin ente ka nupui angil mel tha iso twal tha pha hian na tur khopa mel tha ani reng lovem ni enga tinge Ferrari chu ingai to em ani changlo po hi meichha awanga tha an tam to sin ka ti a ani chuan in tha pui pui hi song arap thak e mai ke chuni ila la inania ka den le cho kang ni mansana kaina le abera te chungchang an soi kha ila she reng lom ni ati a ke chuan ani tak khamole ngoite ani u naw po kha ramngo la sinula mel tha in chu in anin thi ka anin bolumta ani so kom kha an siak na le khaluite an mu zo to lawani an ti lo mo khang te kha la a siam la kan bible po idi chang tung don sin mi la in an fakle don si che a ka ti a fiam thu lut chung chuan kanin chena lamna lama chuan ka pheita a zanra chu zanlaya ei tur bo sei ani a dar ka ena dar som pakharik na tur minit som panga ala oma kha le chen mudmu po to tha theilawa ka nga chin kha alo thlen don chep to awangin ka thinlung chu aso hian aso but butin ka sia a wang changin ka nupui chu ka va pan theya alam ha chu thutlenga chuan alo thu boi ne maya zoi deuh hlek hian mangai ithu tiam kha kan ti sawa ani chuan ka ngak lel to ngot sin engtika nge ni ang engtin nge ni ang alo ti thuaya tuna ani mayang chu biak ina tanga kan hona he hotel kan lu na kong kha ila sha ang chumo ka han ti chuan te reng mai ati a ani le khata khan minute som ni chunga in hua ma se tu ma sha lovin kan pu ru tur ani amai ro chu heng aya korlum deu I hatur ani ka ti a korfwa lum ka ne lom kan kal hlavak to nim ni ati a la don lave ka ti chuan a reng thuwa zanria ei ma a kan kir le lo te chuan ati a kir man lu tukang ka ti a ani le o thla a eng nuam si a awa nuam don em minute som ni chung chuan ka lo thleng phei ve ngei ange ma se Margis Waldo khan lampui le lok min tuma reilo te ka wala pui ta nge ati a lam tur chuan a tho le ta a pindana ta chu ka chhuaka ka pindana chuan ka lut chawa tun ma a ka in thu thin na zong song kha in thlak vek ka tuma dar thlanga chuan ka han in bi thina ka hmui hul zong zong te chu ka ziat fai veka ka kam sir tuak ve ve a hian tlem ka zwa chawa ka lu truak ti mai lawa chuan fa biawa an lo na reng om to lo ka milanis chemte zum chu ka han la chhuaka a chhip zum le adap te chu ka han khoya ka keng du angem o ti in ka han chul vela ka keng mai ti ang trulna a om takin ka ti a apaya chuan ka khunga ka kor om hnuaya chuan ka khung ta a chuba ka thil tum ber le kan in chalna a mishat bui tu thaber tur te chu ka han lam khoma min phum na a an phum tel rang ka chat te chile alai kama ka nupui le kan nau te thalak chuang te nina in min pek tangka iple kat case te pui thia min cross a phum tel te le marguisan le kha a aron tel nina I le kha Ferrari rom kho a omlaya a thon te chu ka kenga chuba ka kwang moi le chito te kan va hu do na wang chuan to khat le in ka sia a ka pindan chu ka han en vela ka thil ruwa mandan le tunge ka ni ti min sha theina tur chi zong song chu ka ti cheveka
thom no tlem a chawng hotel nei tu khom om chi tlem ti lo chu ka thiar bo fai veka ka kor hak lai chu ka thlaka alma viva kor fualum chu ka ha a tin lukhum lum ka khum boka kan in tiam na hmun lampan chuan wan chu ka bal tlang phei ta a ka va thlen chuan nina I chu alo la om hau lawa ma se rei lo te a chuan alo thleng ve le tamaya lim takin aron lui pheya du lai min lo wa ngak rei to om ve arot ti a I lo kal du awang hian kalom ngut mai eng tin nge I lo pu ruk thei ka ti a har sadang hleinem kan lam zo ve le ka pin dana ka tlan chawa korlum ka ha a arukin kalokal mai alom ati a ka hne na I lo kal du awang hian kalom ngut mai I lo kal hi tu ma in an shelo mo ka ti a shelo tu ma in an shelo ka chia lo nu po an huaw huaw na lama khan a om ve dai mai ati a tu ma in ka thil tum le kan kal na chin po an shat lo awang chuan kalom le a get chu ka han honga kongpui lam kan chuan kan kal ta a ani chuan kan kal hladon lo I si a hei khoya nge kan kal don ati a la villa ka ta ka ti a min lo ngak tura to lai lir ka cha po kha alo din reng to awangin kan chuang ta a nina I chuan la villa ka ta mo chu chu khoya nge a om ati a in lui takani a lunglu ka da cheve ka ti na bula om kha ani ka han ti chuan e ani mo ati a lim tak chuan min ron heng lai sawa e chuan atopa chuan kata ini ta nge nge mo kumkhwa a kata tur ka han ti sapa lom tak hian min ron mela fo be se fashion hian a hmui chu a ron to a ke po chuan kalau tar bik lo ani ang ka fop tawong vong maya thla po a eng to manglawa ro asul chia lo na in khwa chu adur deuh khupa kan to lai lir khal turoi chuan khal chak boka khopui dai fem chu kan thleng thwaya in ka soi kha kan hnai to hle ti chuan ka han ti dinga thian pa kirle lan I ngak lel om ema hita tang hi chuan ke in kan kal to mayang ka ti a ani chuan ni e kaun oliva maulom na kal haulaka son poisa mu cheu ka in be se si a chu wangin hole thwai ka du khop mai ati a ke chuan ni e va hole to chu kaun chu a hausale an ti kha ka ti a chu pa chuan min shelo top ti ka sha chuan ka ngai a tha thokhat le a chutia min shwai tu ber a hon ta ka wang chuan ni nai chuan makti om tak hian kaun min shwai hole turin min lo ngak don na nge ati a don lo angai lawang ongdanga kan hong le don a lom local ro khai ti in ka han kaya lau thong khur deuh hlak hlak chung hian chesare kan kal zel don elo ati a kan thleng chep minute thuma chuan kan thleng mayang voti ti elo ka han ti a ti deuh ti pa in a kor chu a pot mara min heng hnai sau sawa thanwal bul ramli lungphun hnoiwar chu kan pa thlenga hei khoilai nge a han ti a thanwal te ala to ngai lo awangin a hlau hle a sulaya sona lom ka ro zong zong chu ka da local ro du lai kabula chuan lau mata che ka ti a ka tongkam chu ti thlum ka han tum le na a ma se ka o chu avin lam dewani ti keima po chuan ka she theya atopa chuan kat pi le pu de thlan in ro ni na in a chan to khorel ato ven hmun dur chu kan thleng ta a vendetta pung somthum palina thla chu chumin a hlia awang chuan khwa chu a eng deuh ruai chawa thlan in kan va thlen chuan kawngkhar chu ka han honga nina I hlau chu a per dot maya khonge I kal don ai ke song ka hlau ati a engmo I hlau a thima wang hian mo khonwar ka ne lom engma hlau tur om lo local ro ka han ti a nui deuh sum si musit le tham lo ti shat fashion hian ka han kwai deuh soka thlan in chunga chuan ka kailu ta a kawngkhar chu ka khara ka kal ngal mia a zalo tak chuan ka han nui luya ka nui ri te chuan thlan chung chu a khokrum ruma thim thama chuan ni nai hlau lu tuk chuan mi kwa choi choi maya tap chungin enga nge chutiai nui mi ti hlau e mai ati a ti hlau mo ka ti pal der sunya ka nui na chan chu e
kan tlan dun na kwa hi anuam tok e matinania ka han ti a ka han sel beta dim lo tak hian ka han fo pa khaile kanupui ka mangai ber kailon te hi athimin abum bau si a hi in pal palange ka puang che ti chuan ka ro kum ru omna chu ka zu en pui don che nia ka ti a no pang se po khian zo takin ka han po a ti chuan thlan chung thim lama chuan ka pu chuk ta a hlau lu tuk chu mi kwa khet sau sawa thlan in chhuat pui kan thlen chuan ka han ngata ka ha dewani ang chu ka tholop hlopa chuta ka ban ron bwana hei khoilai mun nge khoya nge khonbar om iti te chu a han ti a ngoi reng chuan ka ipte a nol bom chu ka han na chhuaka ama zana sathau khonbar paruk lai ka da kha ka han si enga khonvar a han en chuan khoya nge a om ti reng ala shilo a han hoi vela wang moi to lam le thlan chunga kan pi le puten thil an phum tel te chu a han hu a hlau lu tuk chu tap chungin alo tlan pheya mi ron pom choi choya oi karei kanu ai ka hlau lu tuk thlan chunga ani mo min hruai min na chuak le thwai ro mo i ho ang ati a tap chung chuan mi han mel thina chesare enge ni tangai enga tinge heta hian min hruai min pomla min fop te o enge motal chu han soite mo ati a akur soi soya ke chuan ngoite beng chenna tur hun ani lo hi lo po atul hek lo khoi mun nge ti ngai to la ka she swal pal ani lo chuan hei romani chung ko thlan in ani hi I chung te thlan in chu ka han ti a chutia ka han ti chuan a in I po chu a re dewa lau le mak ti tak chuan mi han ena heta hian I pasalapi le pu te ruang chu an lo zal to china heta hian a lom tharuk lai liam ta a khan I pasal fabiawa po an phum ni ka han ti a ka thu soi chuan eng angin nge a thin lung a khoi ti en nan ka han ngoi wang wanga lau le khur chung chuan sha tham chang chang hian chesare I ata emni ho I ho thwayang lunglu te chu da ma la he song arang thei ang bera chwa san ni ka du ni chung lunglu te chu in bel malek maila poi ka ti lo ho he mun lom takhi I chwa san thwayang atia amba na chuan na deu takin ka han mera kan ma loka ka kwang ke cheto ledreng lampan chuan ka kai pheya ente hei hi enge ni tangai chik deu tak khan han ente tui shilen laya kwang tharai po an mu zo lo laya mi kha ani em achunga siak te kha han chher te I pasal ming ani kha he kwang a hian alom an phum ni ma se engtin nge alo in hon thei khoya nge a om tak le ka han ti a kur zoi zoi chung chuan a kona a han ching chia a khoya nge a om don tak chu le a han ti a ka in sum zo to lawa thin rim set mai hian kan mi apa mi khongai thak anupuin abum hlum ama in chhum nge ya anupuin tlangwal dang anei san ma se ani chuan a sha jeng reng lo khamo khoya nge a om iti elo heta hian ti pa in ka kai thau do ra mi eng ang nge ka ni ka la mu ti rang che ka ti kha nangma tan zan in nge hian ka toy thar le don ti in ka tiap to che kha tu na hian ka thu tiam chu ka hlen ta ani hi ni na min han ente ka nu pui nei non min han ente khai I pasal hi mi she to lo mo ka han ti a ka kor fal chu ka hli pa khonbar enga chuan ka han in en ti ra an sak le mak ti lu tuk chu adang sop sopa a khur zoi choya a he te chu aduk ngal tok toka chi tak chung chuan min han ena o ani lo ani thei lo fabiawa chu a thi to alom o chesare I ata emni mi ti chainan mi ifya mai mai ani lo bo ati a mak ti em hian min han ena a om huna ta chu han che son deu atuma ka va pan na ya ka han puya ka de zong te chuan a tim soi choya om ngai na reng hi a shelawa he chuan tui zat bu tak hian a to pa chuan min she to ang chumo ma se tlem zongin ka dang lam deu to a ka sam te hi a trawk zo to boka
amai ro chu heti chung po hian min la hriat ka ring ma se a tha veke I hriat reng na te chuan ala phat san lo che awangin kalon ngot mai ka han ti a in nit vai chung chuan ni lo ani thei lo do ta ni ang mi ti der nan I thil ruak man ani lek lo mo tak ani lawang tak alo ni chuan awa han nun ro thlakin awa han rap thlak don em ati a ami tui shuk na kut chu ka han mir saka ngai tharo kun rei tak kha do thei takin ngoi kalo chu to a chu pathian po ina sha a amai ro chu tuna chuan ka tong chuak ve to don ole nang chuan thi a min nga ya rin thei na tur po a oma a fia na tur po I nei boka thi a ngai theia ko om chuan na sa takin ati lom che a itan chuan nara hlit poi lukin a thoven thlak ti po ka heilo I du ang anga I om theina dal tu po ka thi rwal khan ti kyanin a omani amai ro chu nung chunga pomin ka om tat chunya ka han ti chuan om ze nei mang lo hian a ron au chuaka a thi dang don ta meya nge takin ka chela ngai tharo nom sak bol thalhel nu he taksa hi so lai kwa nga son khungin boruak thiang him po hi phalo tura kil nanin a oma tu ma in he taksa miruang ang leka hian nun na le he kwang ti che thei kup chakna ala om ti rin ngai na sha twal ani lo ka ti a kwang lam chu a hoya ka kut ata chu tal chwa atuma tin ur tak mai hian min han mela min thla ro mi apa do thei pa min thla thwai ro ati a ka han thla a ka bula chuan ading sana mi a kanilawasin I hria tang hian thudik ani ka soi ka kwanga ta ka kal chwa lim chuan he thlan ina hian lung in tang ang chya ka ni a zan khwa in kwang le miruang zinga shom ka twara ril jam tui hala ka thilau kha ama ka ti sok ka tor ang kha tu man an tor chwa ve zo ka ring lo ma se ka lo ring swal kher mai chu aya shom zok le na sa zok chu ka tan alo la in cher chhuat nem hle hi alo ni a alo a kher mai ka tan chuan ina hon le ai chuan thi hlen chu thil thalu tuk alo ni zok si a ka ti a akhura tong ngai na po a shelo ka han kai na ya ka chan chin soi chu I oi mek na nge ka han ti a mi chang hau lawa chu ve le ka thin ur azwal sawa soiro nge chunga pathian min kyan ka soitir tho don che soiro ti le chemte zum phoi chu ka han rwala soiro ka ti nangni ang dot ngai na tan chuan thudik soi har he ma se tun tum chau dal chu thudik tak han soite tunge ni amin shat I pasal fabiawa kha kani nge ye ni ti iring nge ring lo soiro soi thwai ro ka han ti a tong tur ni om tak chuan a han ang ziawa ma se ka thin ur mele a mai bul loka ka chemte vilik chu a hmu chuan a tong chhuak ngam lok lawa a to pa chuan mi khongai lul ro thi mai tur chuan kala in uya sin o fabiao ka pasali ni ti ka sha ka pasal thi to a kalo ngai chin kha ini ti ka sha e o fabiao min khongai la min ngai dam te vo in kan in nei lai te khan ka hmangai che te kha min tia inga nge min nei inupui kan to sa ringalom ka sheta tuna amuta ka sheto e inupui kani nangpo ka pasal fabiao ngai kha ini ti ka sheto e khongain fabiao tha song mi thatlu so khongai takin ati a ka kebula chuan a bokkupa a trap zoya ka chemte chu ka da thale ri ta a lauma ta che tha che ka tum hlei nem tol tha mang te anga ril swal le nun ron na a khat kani bo khek lo nepolitan hau chu mi khongai thei tak kan ni ti I thei hin ta em ni amai ro chu phubala ki zong ka thul du lo ti anya kaladamani ti sha tir tur che in heta hian ka hruai chau che ani thoro khai thutam tak soi tur kala nei til om dan chiang taka shil che hi ka du ani ka ti a lau thong tak chung chuan alo thawa musit deu tak hian ka han nuya nem thei lo ko pa pasal sun na sa emo ini ka lo ti a
I pasal I han mu meu chuan I lom hok si na nge ka han ti a engma in min chang du lova ngai tharo thil dang po shil tur che ka nei chewanya thina ata kalau tho chwa le a ina karon khon lai khan ka hun rak chu lwa khatin na omani ti karon sha a kan huana nula le tlangwal lem chang ron mu man tok se khan kalau honga an chan na lam chu ok thing din na lam kong kha ani a achang tu te po ka nu pui le ka chan pui do a an ni nge nge isha em tha po a enga nightingale te po a shama achang tu te po in an chang thiam ker mai ke chuan kalau thli renga karilun hatan tur chu iswang to thiam mai in karing thil thar tam tak ka sha chwa pha sin nang ang me chelung ya te lebler tan chuan pasal pakhat ngot thi an lo tok lawani ti po ka sha chwa pha a ka ti lai chuan a kau ki a chuan ka han wana a mai bul loka chuan ka han ena a zaklu tuk chuan en po min en ngam lawa a mi chu ala thwaya ti chuan I pasal I nei atanga thathum po aral thathum ma chuan midang tan I lo in phal rai le tamaya Guido Ferrari chu kong engkima I pasal a mingero chu atum be lo alo nireng mai ti te ka han shile ta zela a kare chiang em khera tran ngai na reng ishe lawang ti chuan ka thawa chu en nom hu nom shom tak chu ka en zo chuan bum na chu bum na le ve thlem na danglam tak chuan thungbul ve ka tumta a Count Oliver lem changin kalau thok ve le ta ani ti le ka chang thiam tok le ani ti po I hai ka ring lo ti chuan ka ron rim le cha AI ma in nang chuan mi lo mai zonga kanin nei non le ta ani hi chu wangin nang chu ka nu pui ka ta thi na in po then ma chuan ti sa le thrawa po ka ta ini ti hi tunge min hial thei tur om ka han ti a ka kwa chu ka tha a le min ka han kal sona ka kwang chu ka han khai kupa achunga chuan ka thu a ka han en chuan makke tak hian min lo ena min lau hle ani ti po a pela chuan a sha theya ma se chi chang lek lo chuan ka thu renga bang henga adin na atang chuan zoi soin atol son shet sheta min pel pheita a thok le khata chuan atlan ta thuta ma se ka noi san maya kongkhar a soi ri rak rak le tran pui tu kawa a au chu chu ka she suya ma se ama au ri thang kok ti chau lo chu chang tu ren an om si lo atopa phei chuan asarak da chiam maya ma se kongkhar chu kong thei hek lo tin ur em chuan a lo kal pheya kong min ba hon ro miswal twal tha mang ka hwa che kumkhwa in ka hwa che min ba hon ro ka ti ka thu chu I hnial ngam ngai lo kha a reng reng thuwa mi tha theina turin ka chunga thu nei na I nei le nem ati a thin rim zet mai hian ka han mila a tong lai chu a top ngal me a khur chung chuan a tol kir dora thu nei na I nei la ve min ti elo ka ngai ve dan chu dang takani mi in pui a nei to chuan anu pui chunga chuan thu nei na a nei chin tin mi in anu pui ngai ve tum ni lai a nei nun chuan a chunga thu nei na thwa ni a nei don la vem ni tin ngam lo I ti phei kha chu zan ina hian engma ti ngam lo ka nei don lo ti a ka thut na atang chuan ka thawa ka va pan na ya aban king ya chuan ka chela twal tha thu de kha isoi ve mo nangma hi asin khongai na nei mya lawa mi pahni lai thattu chu pakhat chu guido kha ani a pakhat le chu ke hi kani tuna hian minung ang chuan ka langa ma se ka thinlunga hian be sei na te rin na te lim na te thamwan na de le mishing ri ru a til tha song song te chu la bo sakin ka oma chu wangin mirwang kal thei ka ni chau to a tin guido po ka thu soi lai chu aron bo chada min mangai asin guido chuan min mangai ani ati a adikang guido chuan a mangai khopang che ram huai ilo ni reu hi mole kalro ingai zong nangma mangai tu guido Ferrari ne na chuan ikalang myang he thlan in bul loka hian arwang po ala omang chu a mel thatak te po tlum bi le leihnuaya chazong chi te chuan roi che nan an mang mek in karing
kalro ka han shwa yang che ka ti a ani chu I tha lom nang lo chu tunge dem tur om ati a le lam hoi chal chu atoma ke chuan ka tha mo ani lo ani mol lo nang ma tha ani so iswa swal zia te inun chha zia te ani chu nei lawa mi kwa sum dong hausa tak nei itum thu te kha asha tin athi phata ani ka silai mu kha chuan ataksa chu he khovel she omata hi ashwai chuak chau ani zok ka hausak na zong song nei dura I in ngai la ya ilom tuk setin ani lom ni guido thi kha ilom twal tha thu te chu isoi ve khang lang mo me che zinga ten om ber ini hi iswal na pu tok shem na tur che hi a om lo so kang hoi so ni po that non che ila ala tok lo fa wang isha em miswal nu ka ti a ka shelo me chidang te aya ka swal na bik le hetianga mi cham kum chian na tur hi ka she reng reng lo ati a midang aya ka swal na ka shela ve a nang tuka me che swal hi anom theido nem ni changthar ho le khabuten om tak tak te chu ichar china twal tha le uire te po tlang dan ang leka ziak tu te ngai dan chu I chom ve a iswal ne te chu haiderin tha a I in ngai ngot sunya mi patan chuan nupuirin om lo tuka thil huwa thala le ten om hi an om hlei nem mani pasal te chemzuma vitlum tu chu ngai dam zia tak po ala om ma se pasal te buma uire sana an za om na zong sung midang laka sha sak tu chu ngai dam na tur kong reng om to lo twal that tu te ai chuan alet eng mo sa ta na a shem tur an ni ringot mai ani ka ti a eng aya nge min shemang enge ka ti swal ka mel that chu ka swal na anya mo ani le mi pa te chu an at myang si chuan ke hin eng tin nge ka lo pui theyang nangin mit mangai ang pokin guido po in mit mangai ve ani mai lo dal theilan hek su chu mi konga chuan ka thiam lo na reng reng ka shelo ati a soite su mangai na ibya pui lo reng reng ti ka chianga tut ma kha chuan I du thu in min bol sana I du tokin min bum thin ma se tu na song sang khwa abung budon ka han ti a chi tak chung hian min han ena bangbula lung chunga chuan ka thu a akun ngaya a thin bun chu atong bong vonga thin lung te chia le thashian na de le sha jeng na te hi I nei mot lo ani bo hetiang hi me chom dan alo ni ngai bo nung chatlom ber le noi nung ber po I tuk lo sunya ngai tharo guido chuan athi ma ngei khan fabiao ka ni ti min she chhuaka ka fanus tela I thi ngama anat nu a I ngai sak hau lo po khan apa ka ni ti min sha asin en ro hei ka thu soi dik sia ti fia tu tur chu heng te hi ka kwanga an phum te la ni hi ti in rangka sakchi le kat case te le poisa ipte kha amal chunga chuan ka han the thla a kha hei po hi puithiamin ka kwanga athun te la ni hi itan atangkai le turania tongtrai pui ngal ro ka ti a cross kha ka han pe a makti tak hian mi ron ena he thlan atang hian I chhuak le theiamo ingtin nge khoya nge I put chwa ati a hoi pok ta sha maya nui so deuh tak chung hian ka chwa na chu tuna chuan nge taka char pui tlat ani to tuma an chhuak thei to lawang ka ti san maya ka ke bula chuan atlubok pa Fabiao min khongei la min zwa lun ro he thlan thimata hi mi shwai chuak la I du le ka swa swal mana hian he ne bus kholai dum tluan hian mi nuk la mi pui van tlang zinga I du tokin mi soi sa zok ro kala no pang si ka swal bok si thimai tur chuan kala indiam ngang lawani me chedang te po in ngai zong tu chu somni somthuma lo man nei tu ma in andem ngai hleinem inga nge an aya ka torna sabi kang ati a eng aya nge iti mo mi apasal thin urin phuba alak to a anupui chunga diktaka rorel atum chuan atan chhuan lamdang in ma a to ngai chuang hleinem keima ang hi chu an tamang ma se nang ang kher kher hi song an wang hle ang ngai zong tu somni iti mo pakhat chau nei po chu itan thil dik emni chuang I chungchang thu hi soitur kala nei cheu mi pahni ibum to nuwa po ila du tok lawa apathum na kaun oliva chu I be seile a inhwal na te hial po I nei puya ma se chu ti lai chuan rom ko a guido ferrari ne na chuan
heng le kha zo zai te hi I thon thei bok si a ko oi man na po ka nei shep love idu le chiar le ro ti pa in le kha thon khan kan bom hala chu ta zet chuan apara khai le zwal ani che kang chu chi chang lek lo hian ka ke bula chuan a tluta nok maya abak sama lungman tam akil te chu ka han phoi saka heng te hi kata asin guido I rol ru ka anua keima anei tu nge mi pek le ta kha heng te hi kanu ta ani a engtin nge I bak sama hian ton po I ton ngam heng lungtu ka pek che hi sisili rama ru ru swal ber te ru khom ani hi adang po ka pe chewang che ka ti kha enro hei ti in carmelo neria thil ru khom omna thingrem kha ka han ko hua enro khang kha ani kha kaun oliva sumnar chu he thana min pum zan nge in ka mu chwa ka mandu na ka nei ka in ring renga karin ang nge in ka chhor ta boka idu le adang kha chu nei vek to mai ro ka ti a vendetta bung somthum pangana chutia ka ti chuan alo thawa khur zoi zoi chumin akor fal chu a han pot mar tha a ru rupa ro bom en tur chuan alo kal hnaya duam mit meng ti shat fashan hian aron ena o kanupui chu in taksia o ka mangai te lul chenen ka thi nu khan ni khat chau talpo misunin a hnuwa chuan guido po chu longai zong ta la ka ngai dam thei tur che a chuti a hnekin kanin nei nu thlathum chung leka guido I ngai zon thu le ke hin ka mangai na chele I pasal kani na chu wanzara mangin a phena chuan du tokin nuam I lo chen thin ti nangma nge in I puang to si a tunge chutiang swalna na sa thak chu ngai dam theyang le mishing be buk kani si a ma se kalaka irin om lo na le swalna na satluk hian ka mangai che a chu tak chu keipo ka tik lo na ani ka han ti a ani chuan angai thlakara miron pan hnaya fabiao aron ti a fabiao tharau chu enga dan nge iti aming ngot po I hwa ani lom ni kha nina nang ka mangai chitluka mangai tu tur che hi an om ka ring lo ma se nang chuan min mangai ve mo si lova nang ma hi ani ka thin lung ngu na ma chhun tlanga tu na ka ni ang ni tir tu chu ka han ti a nui deuh se chung hian miron kwa a fabiao mingai dam ro o kaka akwa a ka tong mai ani e ka ho kong lo che ka lo ti shom na che zong zong chu keiman ka lo phur sakang che ka mangai to ang che ilaka karin om kum kha to ange ente hei ka mel thatna po kala hlo lavasin ati a mi kwa nge chwal sawa fo be sei tak hian a hmui chu a ron len chawa mel thatna iti mo enga ma ka ngai hleinem alungta na chatui satya mai ani hetiang ram hoi chen na taksa hi moin nal le ma se inga nge ka thiang ngai dam te kha isoi mo kha pheng phel bani kwa atlai ta ka ti a mi kwa reng chung chuan thil eng emo zong ni om tak hian amit chu alena ka kor om chunga chemzum chu rangmang kheng hian ala chuaka atlai lutuk mo ala tlai lave miswal pa ithimo lang ati a me che pol chong tak ani awangin chemte man dan po athiam kher mai ma se tharuma mi ne talo chu ol takin ka chu sakta a o mi that thei ta la chu du to kin do ti soi le anga kovel po hi ibum ngei du om sia iwa chan ro pui tak em ka ti lai chuan a mel chu alo dang lam ta viawa than kil thim lam chu a ko ka beng cheng su so ading reng mai awadang em tong su che su I o kha asya ange ngoiro kafakalanga kavashil ta nge ati a athawa akut king ni a ban chung chuan a pheita a guido ati a ke chuan kabapan naya kabana chuan milo bwana thadro ti chuan kamangai don chenya so alo lakal hnai fo ni lo guido min khoi su fabiao chu thi to a ka du tu in ka om thei to ati a chunglam chu amela guido atharau a hmu ani om mangi o ka tiril ru a chuti lai chuan aron che chuak thuta chhuata chuan thi angterin alet ta der meya o guido nang chu pubalak na chuan ati hlum che a I tharau po meya kan thiang hlim ani to ani hi song shem hun lama aloron liam don nge ye ka ti a ka han kal kyan sana
a thi ve ngal mai lo po in reidam chuangin ka ring lova chuti lai chuan pon lama thithovu buk chu ka han chia a ka han hoi pe chuan ka nupui chu adinga choite hian a phun bel bela thingrem chunga rang ka sak le lunglu te kha lim takin a khoi vela thi te chu a or china un te chu a han bun china a hlim em maya makti takin ka en ringa chuti lai chuan lir king ni om tak le rideu hum hi ka han chia a ma se a hlim em awangin ani chuan a she haup lava mi anui ni om tak hian a han nuya nina ti in ka han kawa lui chung hian miron ena a han dinga ma se min chang da lo chuan la eng emo asa a ka khongai ta em maya thana ta chu hrai chwale tumin ka papan hnai le a tuna chuan mi bum tu me chha kha ni to lovin me chha a khongai thak tak mai alo ni ta zoka ma se adu lava tunge ini ithi to ani lom ni engtin nge thana ta ilo chwale ngam ati a vai deuh roi hian mi han ena akut abenga athi to asin guido ilomem mi va chang lo ve I hlawem ni I e roma chang chuan ilo kirle to em ni karin om lo na chu ishibe lawang tiro ke chuan kala mangai reng che asin ka theigil ithi to take tuna chong minti na thei to lawang ka vahlim tak em ati a azai som de ta a alom em tur thil dar thalang a han ulo maya ka kwang chunga khan a thu a in bi a adu tok chuan a in cheya dar thalanga chuan a han in bi china lim em hian a in lui ver maya mi pa ngai ru a puto lo ti ka sha da wangin ka puba chu lak le chuan reng nga in ka shelawa vapan naya a sha thei tura o han chwa ka tuma ma se thili rum hi ka han sha a thok le khata chuan nina I thutna kwang chung zon atang chuan lungrem chimani ang chu alo tlari chur maya ka tol kir dora a khon bar chit po chu amit sau da vek boka than chung chu are chia pa apon lama ero chuan thi chu ala te re buk renga kanol chu ka han phora ka han hal le a ma se engma ka hmu lo awangin nina ti in ka han awa ma se min chang hau lova kabula sathau konbar chu ka han chi a utkhur dar chung chuan ka han en vela chuta thlan chung lam atang chuan lunglian pui lo tla chu ka han hu a mak ka tilu tuk chu ka che chuak ve thota o dik taka roril chin tu pathian ipubalak du dan chu ke a hin anasa zo ka ni mo ka han ti a chu lungpui chu nina I thutna zon che a chuan atla a chu wang chuan ani chu adel som vekin ka ringa ngun devin ka han bia ma se akut le lam ka nin ne na sungbun abun na lam ka kwang thing hnuai atang chuan alo lang chuak ti lo chu engma dang ka hmulawa arap thla kher mai ka en ring lai chuan akut chu a han vaya le chu a phiat vata akut vai zong chuan a sungbun po chu atle zau zawa chutia akut vai ka hmu chu ka mi thla a hian ala cham renga voi tam ka mu manga ka hmu to ani mang ang em le tran pui ngai ngoi ni hian ka sha a ka thi huna po ka thlan thlinga mi shwai tu tur ni tlatin ka sha nya lungsir le lama chuan a kor fal tlang lo lang khi ka han hu a chutianga lungpui lian mishing tha a han to che rual lo tur hnoi atang chuan ti sen hi alo chuang ngo a chu ti sen lar tak chuan a sil fen bar no tak te chu a ron cha sen zota a chu thil rap thak mu shom tak mai chu beidong le shil hai taka en reng chungin ka papan hnaya akut dang bem to chu ka wana ka kuna fo ka hantuma ma se ka inlam le te thuta ka thole ta soka kamang ang le shil hai chu ka han hoi vela ka bul loka chuan puithiam ka prino an ka kwanga apum tel cross pakhat le reng hi ka hmu a chu cross chu ka chara nina ikut chu ka hum tira akut lum dai tari ai rai mai chuan ka thawa mi manin pashiat na thasam te chu a chek da chwai ni hian ka sha a theigil le har hle in ka ring hei zong itan ka ti thei tok chu ani e ke chuan ngaidam theilo chema ila krista chuan ngaidam chi ro se ka ti a ka thil hmu rap thak tak mai chu mai mi chin san chuin ka le hoya man mo zetin kong khar lam chu ka pan ta a
kong khar ka thlen chuan ka khonvar chu ka chhemida kong ka kan ma chuan ka han le hoi le shama thlan chung lo chimna chu a ko hwang maya chu mi kwa atang chuan thaeng chuan thlan chung chu rap thak zet mai hian a ron chhun enga chuta chuan ka thil hmu pa ngai khwa a ka mi thla cham tur alpine tlang chunga burla ang maya war nina ikut chu ka va hmule khera azung bun tle chuan ka mi chu ativain akuta cross eng chuan ka thwak hi aron kap sok hian ka sha a mirap ngang ani ang chu ka che chuak thota kong khar ka honga ka tlan chuak ka thuaya man mo zetin thlan in kong khar chu ka khara tala pahni in ka kalta tlata tuna chong khoida nga ma chuak thei to don heklo tu mala in an pa po don buk si lawa a him to zetang chu alu theina tur om chun la chu ka kal het na samai si a chwa han tum te reng ma se a devin a nai si lo tuna chong tu ma huwa anui le to lawanga tu ma angai chong to lawanga tu ma a fop le to ngai hek lawang dot a soi le to lawanga tu ma abum le to ngai lawang tuna chong ke ma ang che a phum lumin a om ve don ta ani hi ti in ka ngai to a chutianga thu in kara kigle in rem tak ang si chu ngai to chungin zan kho thim hnuaya chuan ba son zai karel ta a kalu chu a haideu chuai hian ka sha a ka chawin ka zoi deuh hmula na sa tak maya tuifin riat phone ang mai hian ka malam leichar chu phone lup hian ka sha a leile van a chunga om zong zong te hi in cho choroi buai nuai ni da mai hian ka sheboka ti chuan ka chanto khorel ang chu to ve turin chu mei chha le kan chung ko thlan in chu ka kal san ta a ti chuan tu ma sha lo le chui chwa thei lo tur chuan nepus khwa chu ka chwa san ta ngala ka chan pa anjami zon sak antonia bardia long rondinela chwa ta chuan ka por falin ka invet net sok sawa tu ma birin tel lo na turin tui taka muhil bor ang mai hian ka let tareng maya atuk zin khwa chu anuam hle maya ma se kari ru ha wang ani che kang chu mumang shom tak mai mang ang mai hi ni in ka insha a zing chuak chu engmoi hle ma se ka pianaram chwa san tura kal ka ni awang chuan ka musen pu maya thlifi min tui pui le awaw kam a han chem rik sang te po chu ngai to chang lovin thlan chung thim taka lungpui rit tak hnuaya om kum khwa tur nina I chu ka mi thla a chuan alang chiang zoka a thi to nge in karinga ti te reng ma se ke ya tha ni lovin a chan bo chuan aron tlak buak ve ta ani chokin ka sha a swa ni zong chu sim du lovin a top thlengin rong takin a che a alung alianin a thil tuma chuan atling zet mai le a mai ro chu a topa khatiang van doi na top khok khan ron tlak buak ta lo se chuan khatianga a tak miao awang ringot po khan ke chuan ka zwa ngei tur hi ani a ma se a chanto ka khorel chunga thu nei thei tu ka ni tlat si lawale ti chuan engtin tak omang mo ti a ngai to chung zel si chuan ngai to lo sham ka tum ta a ka ipte a thlan in cha bi ka a chu ka han phora tuipuya chuan ka thlak ta a chuta zet chuan akin ta ingkim so anita tu man ka hnu an ro chui to ton si lo tu ma sha le e lo chuan sibita vesia chu ka thleng ta a chuta tang chuan ligon ka pan le a ti chuan South America lampan sumdong longa chuan ka pakai le ta a South America ka thlen chuan ngudur pui kara nungchunga pumin ko omnon le ta a tiang chuan ko omna khovela ta chu ka bau hlen ta ani Count Oliver putar luchwa kum to si hausak na don to wanga ram khata ming thang le lar tling phave zan khathil tu a akhwang cher bau da mai chu Italy rama chuan mi makti tling hialin karinga karin angi chuan tum khat chu ka omna ngo pui atanga ko pui hnai bera ka wakala chanchin bu pakhat athupuya nepus khwa thil maklo thleng chu ti chuang hi ka han hu a chu thu miden dan chu adang hle a ka han chiarnak chuan Count Oliver le anupui nei thar tunma a Countess Romani ni chin chu
anin ne zanin an baudai maya mi makti le shilfak ani an chena hotel nei tupa chuan Count Oliver chiahlo Vincenzo Flama hena thu asot meka an chanchin sia chuan police hotu hena thlen ula alom om hle ang tun atanga thlasom le thlatni chunga chanchin thar sia tur a om hau lo chuan Romani chung ko ro zong song chu sarkar hena hlan ani ang ti thu hian an chhun zoma chu thu chuan kariru a khoi hle a Romani chung ko thlan in te kha enna chang she takang mo sia se chuan eng emo chu an hmu in an che chuak thei tur ma se Neapolitan mi hi chu an pui thu in serle sang hi an la ur sun ema mi bo zong tur chuan thlan in lam chu an hoi opong si lawang a ti in ka ngai twa neu newa eng po ni se kan chung ko ro chu sarkar kuda hlan tur ani don chuan Italy ramlal ber chu ka ro khom tu tura atang don ti na ani a ro khom tu a lal ber nei the chu thil lom om taka ka ngaya ti chuan ngai thatak le thlamuang takin ka chen naram ngudur pui lap chu ka pan le ta a atira ka soido ang khan ke chu thlafam changto hmu ka ni a he hring nun ha thlak tak mai hi enga ma ka ti to lo ka chen naram ngo a thingsang pui pui te sawa te le ramsa te chu ka tha tha kalung ngai na le she om tor zong song po mi shat pui tu om chhun an ni ta ka she om tor la in to pin tai anei da si lawa kubalak hi nom chu anuam khop mai ma se alorap thak si cha hi tunge soipya thiamang le keipo kapubalak na in minghong na satsia hi soin achak lo tak meu ani ma se keisong ka thil di man muwa ka in nga ya chete po a phun ka tum lo hetia kong dik lo tak mai ka so tak na a hian ni na I chau lo chu tu ma dang mo chha tur ka shelo a thi tak myang si awangin ngai dam po du hle mai la ti thei ni to si hek lo le hetiang khopa mi ti che thei tu me cha hi chu tu pa ma in an ngai dam thei bi ka ring lo ka phubalak na a hian in thiam tharok ma ila ka dam chung chuan ri runom ni ka nei le to ngai lawang ka thi nuwa po ka tharau chuan me che swal tak tharau kha zuin shemhun lam tluang a zo nge yang chuwangin ka soido ang khan kubalak hi nuam te ma se chin hau tur ani lo zan kha chu ni na ikut ni om tak hian zan tha enga miron hoya tra le hachal naram ni eng le mangai na reng om to lo narama kal turin minron som hian kalau hmu a atop ta